Danglam na khovel Shruaya POV Engtin nge he tiang khoparil ru thiang hlim le mangai nanga mishing hi pathian hen min pek phal jok ni aniang hi ke hian ka phu lawa ka phu lo tak zet aka tang nge ya min la mai reng thua soilai te khan ka hlim lua ta ka aw chuak lo chawa a hun kal to a thin lunga serom chona ti boi thina wangin ka puina min dil hial ani kha ka thei top chuin ka pui nge yang ani chuan ama ka mangai le theinan le ka ngai zong hluia wanga mangai ka nei le ka hlauna te chu ti re tumin na satakin min puya katana in pek na zo zai te kha ka rul seng lo zo kani tuna chuan ama pui thei turin ka om towa ka thil ti sual zong zong te siam tha thei lo mai la ti sual le theina kong dai turin ka har chuak to a ka puina ma moni phot chuan eng tiklai poina kianga omin ka puyang Karilu dang lamina la ka thei to pa that chua tu mengang to mai la hun liam to chu ka hre chuak lo thei lova chung hun liam to ka ngai tu chua chang te chuan ke ma le bukani ka in dem thin nu te ne na kanin kar apa ngai le nu tangin thakhat laya veile to a mase ani ro chuan kan chung te bula kanin kar boruak thale ta chu ti lanemo soi chuak her aduri lo tlat thung kanin karain po na lein thak le lain pararon suale nu chuan ami zepa ngai chu ron chuak chole than to a mase thil boi thlak le no pang chiat thlak tak aom le tlat thin no pang chiat takin nu te chuan accident ka to na wanga ka lutuam chuin me min ti le tlat to a lutuam war lu ka in me thu le hlia phal lo thua soitir pheka chuan a fiam thu angain kan nui chuak nge nge a amai ro chu ka lutuam na phel ka han tum khana phal tlat lawa makkati eme ma in me min ti tlat chu koi lawa Koi lo thu ka soi lain thin remin min ti taw khum le boxi a to pa phe chuan adu da nang nge chuan om rem ka ti taringota phel lovin ka om zui ta char char ni hi thil li za thlak le ho tak pakhat le chu kalu tuam na velin me min ti pe lamma ka bianga mol vel chu me faya phal lo tlat boka chu tianga kanu pui bera om le tak sia chuan mana kanu te nge khalo le to ni berin ka ngaya ka mul me faya phal mi lo chan ka zola chuan ti khani pa zo atir kha chuanin me lo veu do ne mokatia ma se tuna chun he tianga muli nei hian I man in me lutuk ati deuh thana kanu pui ka engkim le ka dam chan berin in me min ti a pa te min ti tla chi chuan ka bianga mul vel chu me fai ka tum boi lawa adu zong ani chung chu ka zu char char mai niang chu ka lu po chu dam vek to a ma se ka tuam lo pha lawa kain bol do na piang in ka phela ka umpa ngai nuwa tru lo tiril ru thei takin ka tuam le na thina ka chung te phejan makan tiang reng viawa eng wanga chu tianga in tuam reng nge ka ni an hrebok si lawa ka tuam na chan min zo lain ka tuam alangai ka tirengot zel mai boka a chan tak ka soidu lo na po nu te na phal lo wangani kanu puidu lo thil le aril run na ni thei reng chu ti le ka tum to lawa Atana thatu le hlim na tur chu ti sham ka tum zokani Hello ka phone pick up a le lama mina ron ti chon o samu dorila hongem ka lo ti vota no te ro badroom ai ti fai me ka wangin mi ka bia ti shelawang o la honge manika ni ne na tang mi school ka dunga ka lo call back che khani la le thei to box si lawa ka ron bet chun jom le to lo che ni kha le lama mi chon ka zona chan pai na ron ti deu du a that lo chu phone na tanga soidoni chon soitura tamang reng sia idora chon ka local phot mayang ka tinga sok soka le lama mi po chon ka trong da na tanga ka man mo zia hre thiam takhian ole ole I man mo veu da na thil poi mo takani tura ngai photang o ka dor khar hun chun hai veu to ma se ka lo hak don chenia a ron ti a samuang nge mana tang to in thian te ta na in pe zole rinom takha alo la ni renge Samun en hian delia lekha ka zirlai tang to khan kanin ria a felin compound wam khop mai private hostel om kani wang khan ka chuak lu tuk ngai lo zoka Delhi mi zo zirlai pol program vela kanin mu khom toi chuan kanin kom deu chot zela lekha kan zirna hmuni nang lo ma se hun ole rem changa kha chuan kanin mu ve zi a ke yang thowanga zong boi pui lo ani bok nen mun rang ranga kan kal kuala kan thlo kual na se thei khop mai Samu hi chuan ma nia in lo in lekha azira ke po abulo omve mai turin le ain lo trom pui turin min ti thin nge a
amero chu kapa kha ka shil masale tabera kapan hostel om chu ka ta na that jok ri thumin thila wang khan samua kianga chon ka talawa tuna chon kan lo upa ve ta dewa hun aliam nem ta boka ani pon private business lam coin psychiatrist na thok me kani karin ai dai ni ron thleng ma le sia apin dan chung ka lu rolin samu chon lo ti a no tei po shil masala wakal kani bok nen ka man mo ve dewani nia apoimo aman mo thla buk sia tin ke ma jok chon ka changa enga tingai lu chui va tuam war na save khoveli no rem ni nui vur chung hena tia achan tak soila chon ke ai na howati ome tune monin in me men ti de utlata kala tuam vel mai ni hi nui chung chon ka tia eng nge local chan chu ni bera nang malama ni kan lo ringot peka ma sei mela depression lam nei om chi ni box si lawa pa ngai ta kamin en chung hena tia psychiatrist ti ta ka kaum dan chu shil ngai lo na lo shavek ni om takani isoyang deuh khani ka local chani ke malama diklo na om wanga depression ka nei wanga ni lawa ka local chan jok chu ka nu puilam pangania khati chona bu ngata ani chu ma se enga tinge ma ne ni local dun mai lo ani tan po that jok karinga sinati a ma se thu soiro chu thil ti chi ni ri lo ni lo kanu pui hen he tianga psychiatrist pan vel hi du don lo ti ka shia chu wanga a hriat lo lai lo kal kania a zona changin ka ti thuaya chutia ka soi nu chuan ani pon nu te ril ru tur a hrethiam ani che kang min zo zui talawa aum dan chuan soi masala tho huai chung hena tia a ma paper in chop nok noi mai cho hui khom ba boka kanu pui hian pong suala lo to wangin ril ru lama lo thon nan nei re theilawa kema le chung te ni lo midang nang khoi te na phule zuk thina chu thil chu ti bowa lak bo sak ka du ama nge point chung hlauna te chu ti bowa du a ka puina min dil nge ke ya pasale mirin ve em hian ti thei ka nei tlem em di ka shia mase ka thei to pin puiro ka du thung na big takin nu panun kan mandon hin a hlau thong zuala kela hi kalo in zoom zo lo le thin box sia tina om dan zong ngai to chung chuan ka soya nu te chu pui ka du tak zet bo ole soi chu ka hre thiame ama sabera ka soi du chu inu pui ril ru ne ma sak ber tumro abula om tamla tlem in ani pon zialama pan chho thei bokang karing ati ama se ti dan mai tur kala hre chuang lo abula chon ka om tamalom ma se bula om tam rengo chu thaberem ni tin ka ril ro zo na om te chu ka zo zom le ngal zata thate reng mai ma se om satia mai lam ka soi lo ania he tianga van doinan to wanga inferiority complex nei te hian an mamo ber chu co-workers in nia co-workers te kanan ti ber chu an mani pui thei tu reng tiklai pon kianga om te hin ni bera etianga hlawru na nei te hian a kipa coin supporter an mamo a until tiang kim chu zalen takati tura fui thiaman ngai mase until ti le ngai dan chu diklawani ro chuan hrilwat thintur inu pui chu a hlauna nei te re wat thainan chuan ti pui hne mangai veu bokang inu puyania inor lui changa omanga mase atak som dan le ril rom dan tur ngai to lok vekin iche thin donia tina ni po chuan min chang ta du a ke pona thu soi tang chuan kanu pui bula ka om dan tur chu ka ngai to thiam ve ta deu thildang em po soi to lovin kanin lampanin ka ho zui ta wata no te le ka chung ten anei chak ta ka in ti in KFC chu ka lei ho pa zai boka in ka thlen chuan nu te chu ka zong dewa ma se ka mu mai lo wangin pindan lama omani ka ringa KFC chu kan chau ka free cha chuan ka da luta zana iya tan ka khe ka ni ber pindan lama ka chho chuan pindan chung ka luta nu te chu in bual zo ti hriat takhian asama lo khui mol mola abul nai va thleng lo mai la arim tui zia chu pui takani nute tina hnunglam tang chuan ka vakua ama dar thlanga tang chuan ani pon min lo nui ve san sana hei kalak lo em hi mi lo ti boi lo te ke ro chuan a thu soi ngai pui mo lo zetina tak sa chu ka ni ma kangai chenia irim tui boxi kabul nai omreng mala kangai em cheni tin kalam hoi turin ka kuaya ani po chu sam khui to bik chuang lawin ka tiang ang chuan lo om ve mai boka lalmen pa om sun ma support te ka samhila ro lo boxi ko ra hu vekang ti rual chuan ka che thuta ka thunun thei pia lamin ka hmui chuan a hmui chu si zui ngala ka tina don hle nem se arang in khum lama ka pom phea
usuai atak som dan le thok dan atang chuan a hlau thon na te chuan chuak le to ti hre tho mai la ka thil ti lai chu ka top san chung lawa lau thong su ka tina don lo che ka tina phal lo che nia ka tilu tuk dewa ka hria ta wangin ka thil ti lai ero chu ka top san thunga usuai ka ti pal mi tui tling kiau chung hena ti a ke chuan a biang tona chul sak pa chuan nute I thiam lo ni lo ke ma thiam lo zo ka ni ka fob ringot don che ti lo hriala ngam takin nang pon min sang let ve turin ka du che ni ka ti a tra chuak mel tak hian na oma chutia thataka ka soi lok nuwa ka fole te chuan a thiamang angin min sang let ve tange ya ka ta na tumlui ve na sa ti ka hriat na te chuan ka thinlung chung ril chu tina vong vong hialani kan tak sain sik renga wangin nu panun man ka chak na chuak le bok thin ma se in su mangai ti ka hria kanu pui that na turani phot chuan ka in su nge nge turani chok nei lai chuan boi te chu tong siam siama nu te ro ngoi renga ka chung te biak pe lo wanga tong tam du lo ani lo ti ka hria kan nu pa in kar thale vek to chu pho chuak zak ni berin ka hria am dana wang zona ma chu ka dim hran lawa a za zum than na te chuan mana ka nu te kha lo le le tan mek ti min thria tir zo ka ni boi te le duati te biak na chu moi tok chawina changa ke ma ti lo midang te chuan ani chu la to khir viawe mon la ti vek ti nom dana train ka hre theya zan lama chuan in khelen turin in hnoi lama ka hruai thla a peilo ru viau ma se min hnial chuang lawa chung te chuan a hma lo om dana wanga ka chung te la ka in thla hrun thar ziam in hriat tira ka hlim pha a ka lom pha loi si sitting room a chuan ke ti lo chu an thu thapa ke chuan fridge KFC chu ka phor mek thunga fanta bulian chi pakhat kengin sitting room lam chu ka pana dotin ka thil ken vela mu rol chuan lo tlan wata a tre chul boka doti ka thing hil dai mai no pangalo wala le role ka bula lo thlen rol chuan ka lo tia ani po chuan ei chak to boka niang man mo hian no la tur chuan a tlan phei thuaya oi umam ke poi thil ron le kha ka ei chak lu tu le huni von thre tak nang hi zana e club tran ten in khel don wang mi hetiang ron le do no la ka thil ken vel min lo pui wat chung chuan boi te chuan a ti a omama khoi ka lo thli ve chin ka ti bomi lawang doti na ti le rewa amdan vela tang chuan ka bul che thungo reng nu te po chu lo nui chuak ve haka doti iti bo pal lawang e o ka pa chuan a ti a ka pa hi zong kan bula hun man tamangai poimo wang hin lo om ve reng thin aya pa ka ti bodon le nem skula po ka ti to thin alom doti chuan ron ti wata atong kam lo mom zet le che zia lo mom zet a wang chuan kan nui chuak le tange nge a pa han ti to te an tran to donia pa berti taka doti ti lo chuan remote kan chu pui thei ngai der lawa kele boi te chuan chu buai ena kan en to lo zo kani mama thil kan ei mol mol la chuan ka pa chuan ron ti a ke po chumin ko na wang chuan a lam chu ka hoi phe a midang ero chuan in khele an thi leila chau chun lo ngai sak thung enge ni ka thil ron lei holai eve mang silo ka leile huna chuan ei du turang ka lo le til tong ama en reng chung chuan ka ti a ngai le lo mai tin ka lulama chuan a mit chu ron fuzom ngala a en reng da na ngai tu na om chu ka hremaya khatia luna po ni to hlei lo kan tuam war ta lu reng mai chu ka pa chuan a mit ti kham thu min threl to a ma se ke ro chuan ka nui liam pui mai maya ka tuam reng chan min zo la in ka soi thadu box si lawa ka soi chuan nu te zak le don ti ka hrenga ka club tran in khel chu kan chung ko chuan kan en thapa ka be sei lo takin ka bula thu nu te po chu lo tang ve viawa kamal le amalin kara akut ka von na choran hum le vak thina in khel en chung chuan a tang ve ti hremai la alam chu ka hoidu chuang lawa ka chung te hian ke ma wangin ka club tran chuan tran ve vek to a chan po mai nei me lawa ka en pui thin wangani minute somriat panga borvel hun top don nei lama chuan ka club tran ten golan ron thuna ka hlim kher mai golan thun ma ka chuan ka club te chuan chaklo palang ti mol ka lo hlawa ma se golan an thun ta ka chuan ka ril ru po hlim ta huaya ka bula thu nget taka ka kut lo hum ve ngar tu chuan gol ti na ron aw chuak ve thuta ke chau ni lo mi dang te po chuan nu te chu kan en thapa ham hai mel taka kan en thapa wang chuan ka ti pal aron ti chuak zuya awm dan chuan min ti hlim kher mai
motura kan pindana kan chho chuan chak takina kala a hriata nui chuak kher lo mai la ka chung ril chu hlima wangin an nui na salu tuklat kan nu pa pindana ka lu chuan rizai hian nu te chu lo in khu veka na om dana wang chuan kan nui chuak tange nge a ani ro kan nui thom hrein na rizai in khu na chu ron lima thinrim mel takhen min mel khai khaya na om dan le rizai in khu vel ka hmu wang chuan kani ngai zon chho tir lai vel kha ka hre chuaka kan nui lo thei lo hey khatinga min en reng chuan ka thi thei mai ang abulen thol ba chuan khatia ka ku azui ngal zata inge tinge min lo nui kherlal ma hruai tin rizai bok chuan en khu le a nui chak viau mai la nui chua chu hun to chia lo kati pal chuan in khelin ve thin mi ain khuna rizai nen lam ku khom vek chung chuan kati a azak lu tuk nge ni khum chu chum de dot dota ka zakalom ka thot thot po kha eng wanga lo veng man lo nge mo ka ni ni rizai noi tang chen ron ti a aron che thuta ain khuna tang chen lo hoi chuaka min nui je sulan ma hruai mi ma za nak la ya ti le pain ka sama chu mi rong ke ka na po ti chuang lo chang kan nui le tange nge a ole kanui to lawang chuan zo na ka nei nia kanui za re nu a chuan ma kwa chung chuan ke ti a eng zo na mo in khelien ve thinem ka ti le a kain ve thelo mi ka klap tran hlun te lom I pian ma tang taing ka en to duam tak chuan a ron ti le a hey zan re tran to nia tong ring to lo te dam deu ka ti chuan ka thu soi wang chuan in thla dul ve le ta dewa kanu pui hi thle mangai ti ka hriania khovel mi pa piang to zingai mai ber hian ka lo puang che ti na nunglam tang chuan ka vaku a ani la chuan thilin ti hre thei pa aron ti let nika thom di mangai thu ka soi de chu thei hil file vek to zo ka hredik tholom tin a nge chuan ka vaku le a ataksa chu lian lem lo ma se ka ha dam ngoi thung min hi hrat pa min si su aron ti le shama min si su ti ma se tal sonemo min nam sonemo po chu tum chuang lo le muang le kanu pui ka ku na wang che ni mu tui don ti ka hriania zinga email ka mu ngai kain be sei tin ka kwa ka ching zui wang wanga nu te POV lama kan lu tang zo in ka hlau thona te chuan ka hriat lo lai min kian san tial ti ka hria chan po ka pasal ka mai mu hruai awang hi ni ani chuan a hma mi ziang lo takin zan lama min ti pui thina mase mi tong mo ti taka tong kam chuak reng chu chumbung ina toi thei viau mai thung a thil min soi pui nem ber chu ka ta na thatu le ka hlau thon na te bo thei nan ka kianga om reng tur thuni tlang pui chelo nu in chei vak thin chu mi padang ina long hotai palang che ka dor lama kal tura ka in siamol mol line u hruai chen aron ti ya miron ku azui ngal zata kain siam lai chu mi lo ti boi zia thin lo te ka zo tre pania tin ke po chu ka lo tal dewa ani ro chen min ku nget ma ka om lam chu zu zui zai boka ole tin a thil ti lai chu top chu ta min ku na tang ina tho zuya aum da na wang chu na ma chu ka en deuh ha a ani chuan khuma thu chung hian min lo mela min en da na tang chuan be sei ane ti hi hriat ringa chu wang ani ming lama ka ko kher ni kalau juk chukang o in hoi lamak lo hak don che nia ti chung hian an nui vurvura a thutna tanga thoin kan pin dan tang chuna chuak zuya u hruai om dan chunga ka ngai tu zui wangwanga ka hmuai lipstick noi ka tumna po chu ka ti ta chuang lo ani chuan kanat le hlo wangin in zoom shama ke po hian a hlim na tu le du dan ani po chuna soyangin ka om ve tur ani ti naril ru ka put thu ta wangin ka hmai te chu ka phi thale veka ma ayana salawin ka mai te chu ka hnoi thalea ka pasalania aka tangin soi chu kelo ma se thiamang tokin min mangaya min do te mem ti po ka hria chu wang chuan atan chuan a soi anga piang chu ka ti theyanga ti thei zel po ka tum turani in hoi ka chuk chuan phone hian mi te mani lo be meka ka pale uzo te le do ti te hmu turanom lawa amna bul ka thlen chuan a mi biak lai chu ti top wata miron kwale wang ringota a trong mi alawa ke po ka trong chuang lo ngoi rangin min kai choka lalang main ka thutna tur zon kong ka chu hong thlapa motor kan chuan lai te chuan trong lo hrim hrim chung te chuan kauman ti nom lo hial zo kani
Ushuai ama en reng chung chuan ka tia ani ro chuan motor khallak lo lai ni bok den meron en zok chawa ka ti pal kan hmalam en reng chung chuan ka tia alaka ka om dana wang chuan ka in thiam lawa kong zo zaw deuh lai chuan motor a ti dinga ka tong to lo shrim shrima minan ente tin ka biang chu kut pa ni na ron khuwa pa alam hoi turin min kwai hera zui ngala tugina ka che dana wang khan in thiam lo le to ti ka hriania i thiam lo eng mani hleine maron ti zom zata i thinari me mukati lom ingoi rang buk sia o ka thinarim lo ti hrela ka biak lo che wangin ka ti palutuk tin min ron fop zawa tuna chon kalphotang etiang hi chu zan lama kan ti chun zom zok donia nui chung hena tia ke ro chon min phone chu kham lo tak hena ma chu ka lo en ngot ngota i kham vak nange ati chuan ka har deuh zoka ka om dan chu ka siam rem thuaya kalang kan tlai to hle nia ka biang te chu sahat hata ka biang ron pia zawa ka hria turin soi ri kher lo ma se ka mai chu sen le vek to ti ka hria chol mun lam chu kan pan zui ta a vai va kon traffic point kan thlen chuan la ron play ya ka be se lo lu tukin u hruai chu ron zai ve miala a zai thiam le thiam lo lam ka ngai to lowa a thil ti ngai ho lo ron ti chuak phong chuan min thong ani ber makti taka ka en renga wang chuan na sa mmc lo hina nuya am dan vela wang chong ke po chu kan nui chuak lo thei lo dar som vela dor kan thlenga kan chef chu lo hong mai tura ka hrilok to wangin dor po chun lo hong fel vek to a voin chu tuemoni ka lo hroi donia ka ron hroi tum hena hre chiang cheni o phone call ka pik rolin mai kala chuna ron ti a tu chunge mo lo hroi tum ni avama kom ve tunge ron hroi tu la ka hrebok si lo wa ka ti chuan kan lo thlen huna tunge I hremayang ati sam eta kan customer ani don pho chona du chu ron hroi vel mai te se tunge a kabula lo thungoi reng pa chona ron ti a atong dana tang chuan kanin biak zo hun chu lo chang reng to zok ni om takani Michaela kat ti zui ve maya khapa khan inga te la biak che a thia Michaela hi thik vele fashan to mani kawa hanin puan ti le don chiang tak enge Michaela ka biak lo chu ngai ven ve wak ani te chu ka thian pa lom katana fel box si ka ti chuan khatiang ka beng hria ta mi padang chanchin choisu aron ti deuh maka enga ti mo ka lo ti thuaya ka thi ka lom ka thik ehe even soi ol sam to ve mi padang I thik thu khai soi jak thin se I jak to mi lo mi mak ti deuh hian ka tia mi padang a thik thu soi wang chuan hlim tur ka ni lain ka hlim pha em lova o sam ta ka mi padang a thik thu soi chu mak ka ti zo o ka soi jak to lo ama ka chuan in hne na mi padang ka thik thu ka soi chuak jak thina lom ma se tu na chuan nang hi ka chan le thei che ti ka hria a nang chan le ai chuan ka pa tak ngel po ka thik thu ka soi thei to ni thu tak deuh hian a ti a iwa thu tak mel si ve ama nui let pa chuan ki tia ka thu tak kalom ka ti su lo wangin throm tam tak I tur to a chutiang bokin ke pon ka tur ve bok ken panin kar che na ingkim kha ke ma tanga in tan ve kani tuna chuan ti su le ka du to lo atong kam chuak tin chuan min ne ka tuiral lo chawani hei etiang henom vel kher su customer te son min en zau zawani a ka ti taringota ama chu ka za pui wang em po ni lawin kanom dan chu midang te lo muatan amoi berin ka shelawani min za pui ni karin lo ka ngein min zota ka za pui le nem cheu hruai chuan ka ti lai na ron cheya min fop chiang khermai ke chu ka lo meng kura ani ro ching wang thung ti thom kan bul lo ka tra ron oma wang chuan u hruai chu kanam sona ka hoi chu rolin mai kala ka muzuya ew mai rong in thak thei kan omani mo ring leng long hen mai kala chuna ron tipeka a thil sui chu ka run box si chan mai dan tur ka hre box si lo nen ka mel deuh hrepa khatianga min mel rumvel vak lo khan kabula ding hi tunge ni hriat tumin han en ma support te aron ti chuan abula lo ding chu rum zet thian ka mela kami mu wang chuan ka meng dul deuh re ni bering ka hria ehe sarkim makti tak hian ka ti chuaka ka ding chuak zui ngala ani po ka ko na wang chuan a bu ve ngata I taima boka tuna chuan dor lian takin nei to lom nui hau lo hian ati a he pa pui ro hi u hruai te ang mi ze nei an nel tak tak te bula chau lo chuan nui du mi lo ang chi khani tlat
tiểu lâu chuan engi aizawl lamah te rawn tih te dai a ka lo ti thuai a nia hei Michael an hen project khoi tur kan nei a ani hian min pui don nei ber chu a ti a Michael an dai dai in hriat dan chu ka hre chak viawa intinge he pan en hen in hriat te dai a ka ti chhun zoma he pa ka ni kher lo ming ka nei ve bok a lo ti ve zata pakhat lain athu soi wang chang ke po jan ka lo mel le hrepa ka research ti na lama traina nia psychology department lama Michael a hi ka hrema sabera chumai ba ka ma hi lo thiam khop mai sarki mana ti le ta ka chuan kom dan chu ka siam thawa ta kan nui taringota ye he chuan khongai miriami I lo hroi ve lo em nei ka ti zom le zata miriami ka hriat chu ta ka chuan ka ngai khop mai miriami chu champhai lama khan hnala thok charsar phale mem to lo mai lama berina du tlat sia kala tho tir ta mai zo kani miriami chu champhai lama na thok takalom ke hi ka a zo to ni inin mukha tom se ining thin ngot lo mo han video call te ka becha kania ka ti le ngal zung zunga zonun moi chin tok hrete ibulami reru khani om dan kha ngai thei vak lo ania mai kala chena ron ti a u hroe chuan min lo mel rum kher la taka a ho e mai chen hui te kan mu ve kan be ven mai lom ngai sam fe hian ka ti a ka bulami chu lungoi lo kherang chu engi ron video call e tak ngo thloi kim ka buai nia miriami chena ron ti lak laka sarki ma ko dan ber kher chuan min ti nui na sakher mai ka tiang khan min ko to su ka ti kha I thenu na bedu che tin phone chu meron pe a ke po chuan ka lo lavata I du le khang lai aizol me cheu ka nei vek ro nangang pathloi ati lai chuan nui varvarin phone camera chuan ka om langa miriami point min mu chuan atong lai chu top chata idamo miriam kan vain be khat ve ka ti chuan unu te ingtinge ni ne khanin omdun thei aron ti daya makati ve hle niang nia hei ka doran lo choloka lo zin vela in mute pocha komalom in pa te ron zui vela ka ti chuan ateu lo mai khatiang pathloi ka lo du ve em kha ka in chhir ler ki koi kwal vel si khir sin la thu si fa nei to le ngal a mel po ka mu pe lo aron ti lok loka loudspeaker kan da sa ve ka wangina tong zong zong chu an thre ve ve ka athu soite wang chana check zui tlak tlak buka nama vek chon pa ngai deu zok hian I phone number lo sui te unu te a mai number kha ka betlang thei box si lawai thlak le dai em ne ron ti a ka number choi zo la kom tera sim card thar kam hana tang khan ka thlak dai takalom o thla ke lo ring rok lo soyang tin phone number chu kan in pe a rei point beloina ma zok chana ron ti top zuya khale chon nga tinge miriami kha wa thin rem em ve a phone pek pain sar ki ma chu ka zota ani pon ka thil lek kan lai chu lo lak pa hian nia bu thlak tak takani mania kan tho puinu nen thla kan lak dun na lo hmuwa chu wanglom tun po karuala zin vele du lo thala ka hmu ma te ka chena phurte sin mole aron ti a kan nui chuak deuh haka adu ve hle to cheni chu ka ti chuan nia ma se ka thlem pe lo a har sa le reu vel don lu tuka aron ti maya miriami ngai tu ani om tak chuna nuya u hruai hei tiak ka dinglam pang ka hoi pe chuan u hruai mel reng reng hmu to rong to lowa ka zong yela dokan pakhatamai kala nena lo thudun dai chu ka va hmuwa kan lo ti tuilu tukan ni pahni chu kan lo ngai tu to lo jok shrim shrimani u hruai ani hi kanun na chantu khania a thuna bul kan va thlen ruwa chuan ka ti a u hruai ero hoi poron hoi chuak ei lo engei choi om zia mai kala ve thung chuna ti a Michael an pong sual kani to thula hre lo ti ka hre chuak zui zata har chuak thut niom takhian u hruai chuan mo aron ti a rang takina dinga kawula ding chu amel zuya kanu puinu nai lo chan hima wang hen kalom lu tukania enge ka tiang engtinge ka rule tang che ati sok soka ambula ding ero chu lo nui mai thunga engma ti ngai lo ka thil ti kha phut let ne ti ke ni hleinem tuna tang choni nu pui hi mal tat tir to lo la mi dai nan ven him ngai lo turin nama zo khen veng him ro atia u hruai po chu ngai tu thui mel takhena bu ve nguta Michael ber churon che hne om le trana zona min zo chen bok ne neng kim chu ka hril tlang vek taringota maktak main ka soilai te chuan ka tra chuak to lowa mase ka hlim ti nai roni chuang lo Michael po chuan ka thil ton a hriat nu chuan min khongai zuale mo ti turani ka chunga lo che to dan te chu za puyom tin ron soi chuak le ta hiala
ke chuan a thiam lo ni lo thu te ka hrila ani pawh rei lo te a nui ve le mai bawk a aw dawn trepa a feli chu kan dawrah lo lut hlawr bawk a ka van nui hnem le mai tak du tok le phot mai ang tuan chap tara tan chuan